Chawp leh chilh deuh maiin an inkut suih ta rum rum a, Dinpuii a la aa phiang phuang bawk a, an han inkut suih ta rum rum mai le. Inbuatsaihna mumal pawh an nei tha hman lo te kha engteh ualah a ngai der lo a, a ngaihzawng neih hmasak ber a lo ni bawk nen an han innei ta kha a hlim hle ringawt mai nih chu khawngaihthlak hian a pasala nu leh pa a han koh tirh te khan a lei sei takin a han chhuah zui tut pek a, lawm a hlawh nghal hle. Eirawng bawl thiam eih lo, thingpui lum thiam tawrh kha a ni a, a nuin pasal nei rual pawi la ni lo a, eirawng bawl pawh i thiam reng reng si lo va, min rawn pun fo suh, thinrim deuha tih kha a la na viau mai bawk a. A mo thar tukah bihlawi bai buh chiar turin an ti a, buhfai no khatin bihlawi tel khat an bai teh reng alawm. Chawi laiin an nui put put vek a ni awm asin. Ka u nupui hi a beng var hlauh a, buhfai tlawm zia leh rin a ngaih loh thu te a sawi chul mai a ni awm asin. Chutiang chuan kar khat chhung a thang tlawm deuh nge ni? Ei rawngbâwl a thiam lo tih chu a sawi duh ṭhak lo a, tumah lah a zawt duh hek lo. Siam tura an tih ang apiang erawh engtin tin emaw a siam ve zel a, chawhmeh ei tlak ṭhin hek lo. Artui a hek duh hle an ti bawk. A luhlul vangin a sawi duh lo tih chu ka u nupui bawk hian a hrethiam hlauh mai a. Ei rawngbâwl hun laiin a zirtir tih tilang dawt lovin a bulah a tap ta deuh chawt a, ei tlakin a siam ve thei thuai mai sin. Ka u nupui U Mamawii bawk hian a zir em em a. Hmeichhe tlawm tak mai, Pathian bel bul tlat. Pasal fanaute ngaihtuah zet mi ni a, Dinpuii famo hmasa ber a lo ni nen a hmangaih thiam viau mai bawk a, amah Dinpuii a nute lakah a lo ti tau ve tum hrang nen an inmil ta phian a, engkimah ka nu a ti mawlh mawlh reng mai a, U Mamawii lawma tla thung a. Ka u tak pawh a tawng tlem a, a nih chuah chuah ngaihtuahin han tih lawm dan riau te kha a thiam a, rin phak bakin mo nia thiam daih mai a ni ber. A tul hunah a inthlahrun thiam viau laiin a intineitu thiam viau lei a, ka u te nupa thinlung pawh a hneh nghal viau. Vawi hnih khat a rai no lung no deuh nena a han ti tau ngut ngut tih loh phei chu han sawisel zuina tur vak a awm hauh lo. Lawmzuala'n hna han hmu zui ta hlauh a, a nupui pawh a ngaihsakin a duat thiam khawp mai. An inngeih chho viau a, keini pawhin kan beisei lawk loh ang takin nupa kawp chawi hlim tak an ni dawnin kan hria a, kan lawm ve khawp mai. Dinpuii hi a luhlul a chhuah chuan a rilru a kawih her mai mai thei loh tih lohah chuan a lo fel ve zek a, an pahnih han awm dun pawh chu an hmuhnawm fu. An inchhaiin an han in um kawi zuai zuai chang lah a tam bawk. Kan lawmzuala tak pawh a ni bulah chuan a naupang chhe tha leh a ni ber. Ama chhungte pawh an rilru a nem ta viau. Nau a han vei te kha kan chhung buai luai luai pek a. A na ti a tap pur tawh mai si. Lawmzuala pek khan kelpui nau vei ang ti mai maiin a fiam zui a. A hung ang mai a. A hnuah phei chuan kan nauva chu kan khap ta hial reng a. Rin phak bak khan a lo puitling lo va. Nupuite nau veina tuar lo fiam kha a ve lutuk bawk a ni. Ani Lawmzuala thlaphang tih ngaihna hre lo kha a lo ni a, nau a han nei ta a, phir a han hring hlauh mai a, Lawmzuala te unau mipa hlir pali kara hmeichhe naute pahnih han awm ve ta ran mai kha chu a lawmawm ve bawk em asin. Inchhungah tu hmuh hmasak ber an lo ni a, kan vaiin kan lawm em em vek mai a, lehlamah Dinpui phur erawh a rit ta viau thung. Kum naupang tein fa phir a han pawm hlauh mai a, Engkim inzir chawp ngai vek a han ni a, nau pahnih pawm rual kha thil na mai lo tak a ni. A tirah phei chuan han ṭah tak pir per chang pawh kha a nei zeuh zeuh awm asin. Thu dang deuhah ka han peng lawk ange, ka hriat reng ṭhin, vawiin thlenga ka ngaihtuah chhuah apiang maia min la ti nui fo tu hi a awm a. Ka ute nupa hi nupa inngeih deuh leh inhau zen zen lo an lo ni a. Khatia Lawmzuala'n hna a han nei ve ta kha, ka u khan an pa fahlawh tangkawp a, Lawmzuala naute kha phai lama lehkha zir zawm turin rual a awhpui ta deuh a, U Mamawi ngaihdan a lo ni ve hauh lo mai a. Hun danga pasalte thu zawm thlep thin khan, Hei nupui neiin fan nei thar ve chauh a, ani hlawh rinchhana a naute tirh zawng engtin nge nupui fanaute enkawl ang? Amah pawhin phai lamah zir miah lovin hna tha tak a hmuh theih chuan a naute pawhin an hmu ve em em ang, a ti kawh ve tlat mai a, ni hnih vel chu an inbe hlei thei meuh lo va. Hetih lai hian Dinpui pain thingtlang a zin tum a, Mizo arpui tui lai a hun sak kha an thlung tha ran mai a, kar khat lai an kawl tawh nghe nghe a. Dinpuiin, Ka ni Zo ar kan talh dawn chaw rawn ei rawh u, tia min sawm takah chuan kan phur khawp mai a, chaw kan han ei ta lawm mawle. Ka u hi pachaw lak tha deuh mai a ni a, Zo ar buh chiar te phei chu a ngainat zawng tak a ni a. Dinpui khan chawbel vil a chuh tlat mai a, ka u ti tau ngawi run reng mai khan a chu khawrh sa kha han bar zo thuai mai a, i pan chaw duh belh e kan han tih pawh khan duh belh se chuan a lam ve mai ang tih ṭanin a ṭang tlat mai a, ka u pawh ngawi reng thei ta bik lo va, bul hmukin chaw lam belh ta nge nge a. Chu mai a ni nang, u Mamawii hi sa duh tui deuh a ti ṭha hlak lo chu ei duh hauh lo a ni a, Ka u erawh arsa nih tawh phawt chuan a thial, a thlaki leh a nghawng i lo ei ngei ngei tum a ni thung a. Dinpui pek khan a pa kha duhsak em em in a ti tha tha ka han suahsak a, a nu lah a pa duhzawng hlir an nupa in an inthleng tawn ta zak zak a, an boruak chhia a kian phah daih asin le. Ka u te chhung mi ti khip khep deuh mai, zi zawi awi tak pawh a chawk phul hneh khawp a, han zai awl awl te kha a ching a, a nui te kha a za bik ngawih ngawih hian a hriat thin. Zan khat lek ama nu te in lama an han riah ve pawh hian ka u pui kha a awm thei lo thin a, a khuar thlak em mai tiin a ko haw zung zung mai zel. Engkim tluang deuhin a kal dawn emaw tih laiin beisei loh lamin thil a inher ta deuh tlat mai a, khatia Dinpuii faphir han pawm leh inchhung khurah hmeichhe dang a nu bak awm ve ta lo chu a hah em em mai a, midang zawng Lawmzuala leh ka u tih lo zawng lah nitin zirna lamah an kal a ngai bawk nen amah miler chi a lo ni lo nen han intuai deuh hlarh hlarh te pawh a han inthlah dah chho ta deuh a, a pasal nitin a hna lamah kal a ngai bawk si a, ina a awm chhunah pawh tun hma anga han inchhaih a, han induatna hun ang kha an nei ta meuh lo a ni ber. Zawi zawiin Lawmzuala'n a nupui a thlakhlelhna a kiam tan ta a, khawtlang leh kohhran lamah mi inhmang ve tak kha a ni bawk a, zan lamah pawh ina nupui fanaute bula han awm ai chuan pawn lama chhuah kha a thlahlel ta viau a, amah dinpui tak phei chuan A vir buai hneh em avangin a pasal mi zihan in thlak chho ta deuh leh in lama awm tlem ta viau te pawh kha a hrethiam lawk lo nghe nghe a. Khatiang boruak karah khan Linda-i chawlh hmangin a rawn haw chho hlauh leh ta nghal a. An thian tinah chaw nei khawm tumin tum lawk loh deuhin an han inhmu fuh hlauh leh ta nghal a. A tirah chuan an thinrim inbiak pawh an inbe mumal lo a, mahse vengkhat na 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 chu eng emaw tiin an han intawng fuh ve leh nawlh zel a. Khati khawpa lo inngaizawng ve tawh na chu an lo la inhaw phal tak tak lo hi a lo ni a, thian satliang chuan an in en leh thei thuai nghe nghe a. Linda-i a zirna lam chhunzawma a chhuk thlak leh hnu pawhin an inbe chhunzawm ta zel a nih kha. An fate kum an han tling chho va, buaipui an ngaihnep tak deuh hnuah khan Dinpui khan a pasal mize han inthlak ta deuh kha a man thiam ve tan chauh ta nghe nghe a. Dik tak chuan khatih lai khan Lawmzuala kha pawn a chhuak nasa em em a, Ina awm ve chhunah pawh a mobile phone a hum ran ring vei bawk nen, khatih lai khan tunlai angin Facebook ten la buaipui lo na a, text message hmangin an duh tawkin an titi thei ve bawk a. Dinpui pawh a han ti tau titih ngut ngut a, mahse tun hma angin Lawmzuala'n a ngaihsak zui ta tlat lo a. Dinpui a chhungte lamah tlan tau mi a ni lo a, a pasala nu nen an inpawh bawk a, an pa awm danah lungawi vak loh thu pawh a han hrilh ve ta mai nghe nghe a. U Mamawi lah in han tih ngaihna vak a hre bik lo a. An nupa a titi turin a rawn ta ngawt a, Dinpuiin an pa han titipui viau a tum pawhin ani lah a nene kual vel mai mai si a, an nufain an mang ang ru viau a, kei an ina lut chhuak ta reng chu min han rawn ve ta nghe nghe a. A hma aia pasal nasa lehzuala ngaihven turin ka rawn nghe nghe a. Dinpui la naupang viau mah se, a pasal neih hnu hian a puitling chho ta riau a, nupa nun zirtirna lam hawi lehkhabu te a khawn khawmin amah tak pawh a inchhiar zau phah hle a, nupa hlawhtling tak nih theih dan thil tam tak a zir chhuak a ni ber e. U Mamawiin fing takin a fapa ina awm ve tawh chuan an fate a lo chuh ta zung zung a, Chutia nupuiin a han ngaihven thar leh tak viauah chuan Lawmzuala pawh a nem chho leh ta viau. A hna a kal bak chu tul zualpui tih loah chuan in lamah a tawm leh ta hrut hrut a, chhungkaw hlim tak an han ni chho leh ta mai reng a, hlim takin kum thum chhung ngawt mai chu an innei ve ta nghe nghe a. Amah Dinpui bawk hian pasal college lecturer neih uai laiin amah berin college pawh zawh loh te kha a pasal hmai bal a hlau a, naupawm chungin A lehkha zir te pawh a han chhunzawm leh ta nghe nghe a, a buai si a, an pa pawhin tul kherin a hriatpui lem lo va, mahse a tum a ruh em a, engtin tin emawni a han sual chho ve leh thei mai bawk a. A ai ve reng kan ti dawn nge ni, Lindai bawk a rawn lawng leh ta hlawl mai a. Hemi tum hi chuan Lawmzuala pawh a inveng thei viau. Amaherawh chu Lindai hian an inthen hnuah ngaihzawng dang pakhat pawh han neihsan hlei thei lo khawpin a lo hmangaih ve tum hrang si a. Han chan hlawm tawp kha a lo phal aw zawng lo a lo ni a. Mi pasal i ni tawh a tih buai chu ka tum lo ve, thian tha ang talin inbe chhun zum ang tiin a lo kar ve ngat ngat mai a. Lawmzuala pawhin khawngaihna rilru a pu tan ve leh ta mai nghe nghe a. An inbe chho leh ta a, engkimah mi zein hre chiang sa, duhzawng leh ngainat zawng inang ta chu Lawmzuala tum lawk loh ang deuhin an lo inpawh leh hman ta viau nghe nghe. Hemi tum hi chuan Dinpuii pawhin a man thiam thuai nghe nghe a, a theih tawpin ṭan a la a, a pasal pawh thlem titih hau titihin Lindai nen inbe tawh lo tur ten a han ngen bawk a. Thian ang bakin kan in en lo ve hlauthawng suh tih bak chhanna mumal erawh a dawng lo thung. Lehlamah chuan Lawmzuala chhanna pawh a dik fu lawih a, han in ngaizawng thar leh ta pawn ni chiah chuang lo va, thian hming puiin an inhnaih chho leh tan hret hret a ni ber mai. Mipa hi an lo mak khawp a, khati khawpa dinpuiin a hmangaih a duhsak chung khan kan Lawmzuala zik zuk khan Lindai kha zuk hnaih telh telh a mawle. U Mamawi nen pawh kan titi pui a, a pha zung zung mai a, kei hi mi thinram tih takah ka han hau deuh vak nghe nghe a, Lindai chungah tak pawh ka thinrim a, zu hauh mai te kha ka duh nghe nghe a, mahse amah dinpuiin, Ka ni, U Lindai thiam loh vek a ni bik hleinem, U Lawma hian zir lo se, U Lindai hian eng a ti thei bik nang, ka pasal thiam loh tel ve na midang zuk hauh a mawi lo e, tiin min khap bet tlat mai si a, engmah ka zu ti ta bik lo va. A pasalin a thlakhlelhna han tla hniam chho leh ta erawh a hei der hlei thei ta bik si lo va. A phak ang tawka ṭan a la chunga an inkar han zau leh chho ta khan a vun a khawp mai a, zan a mu hlei thei lo va, chaw lah ei hlei thei lo. A cher kuam mai a, a lainat awm asin aw. Kan lawmzual a phiangsen lah khan chungte chu zuk han hriatsak duh reng reng lo va mawle. A nuṭa te erawh chuan an farnu han cher chho ta viau chu an hmu thiam thuai a, a hah vangah ngaiin Eitur tha tha an rawn inkhai luh chhawk sek a, Dinpuii lahin a nuṭa te bulah a harsatna a sawi duh bik der si lo. Amah ber khan a nuṭa ten an duat leh hmangaihzia hre chiang ber si a, han hrilhin a pasal khan zilh sak se ka tih reng nen ani lahin an rem ti lo chung ka ata leiah ka nei a nia, a man chu ka tel tur alawm tih ṭanin a ṭang tlat thung a. Nikhat phei chu kan inah rawn leng a, ka ni ka beidawng ta der mai, ka theihtawp ka chhuah chunga Rui lo hai lo a midang ngai zawk na nana chu ka kian san mai a that ka ring a han ti ta hlawl nghe nghe a, ka va han lei nat kher em aw.